kan omna aiwa veng pakhata kan mizo puite in thli in anuai ti kan hriatin mizo hrele rual te kan pung khoma kan kal khoma chu thli chu thong leivir kan ti thonei do an ti ang chi hi ani ome kong bik nein in le thing te chu nasa takin anuaya abul hnai le tuka omlo chu anu a kong bik lo a khachuan anuai le tuk lo a midang tan chu na hrial lo amaro chu a kong bik ka te tan a khan rin ai lo nuai na sa hle a chu in khat mizo kan mizo puite in a om kan ti na bula chuan zo hna thlak te po an lo om ve nuala an in bul vel chu khi in thing a lo ti tlua in po lo chena samai chu kan han thian puya kan han kal khoma mizo ni aman hla khop mai ayu insurance kan khola insurance ten ngak lovin insurance ten ngai lovin keima ni pung khom hovin kan thiana anin omin mizo ni man aman hla he ani kan han thian tak tak mai chu tul zual pui chu dar ka rei lawa kan thian zo thuak maya chuan electric hrui te po lo bung ve a electric hi an nei lawa
kan thian zo in lam ka hong chu traffic light te pawh alo chhia electric a awm lo wangin stop by stop in kan kala